Awle hei RS a i zawhna leh chhanna an nei a, bialnu neih leh neih loh an zawt a, chhang ta rup mai a kan thlir ho dawn nia ngaihnawm khawp mai. Chuanin zawhna pathumna khawi lam atang nge ni ang aw? Zawhna dang kha kan lo record hman lo va. Hetah hian. Aw RS an bialnu nei em? Nei lo. Ka nei lo tak tak maw? Ka nei lo. Ngatinge he zawhna hi an zawh chian che le mahse? Ah. Ka nei lo an tawp mai. Saw bialnu ka nei lo a rawn ti ta. Chhang ta rup mai. Zawh thei tur chu a nia. A chhan chu hetiang hmeichhia te engemaw angah te hei kan unau lo deuh te pawh nen chu program thil ah te leh thil dang dang takah te kan lo chhuahpui nasa. Ka mi vang kha chuan a awm ve tho. Zawhna zawhna that tak a ni. Nia a awm lutuk. A sawi kha kan hriat thiam mai ka ring. Hetah hianin zawhna an neiin ka hria. Wow, nangai upa bialnu. Chuan nangai upa bialnu atan i duh dawn em tih kha ni zawhna. Sawi tur a tam hmel hle mai a. Nia hei ngaihzawng nei ngai lo kan ni lo a, ngaihzawng kan nei ve tawh thin a, amaherawh chu kei chu a Ah ka rin ai daih hian RS a hi ah engtinge thusawi hi a a thiam reuh hi ka tia chuanin a fang bawk a enge thu hi tlang deuhin a sawi a chutah chuan fimkhur deuh si inveng thawng deuha thusawi dan hi a thiam ka ti khawp mai. Ka nupui tur hi chu a tute pawh ni se Pathian min pek pek hi ka la thlang mai dawn a, chuanin a tlangpui ngei ai upa hi ka ngaizawng thin. Amah ai upa maw a bialnu RS a bialnu hlui kan tiang chu bialnu thin te chu amah amah aia upa an lo ni thin tih kha chiang nghal mai ti khan umm. Chan za tha te ka Zawt tu. I hna hna avangin nih chu i kha mahni ka status ah pawh ka rawn hmang a icon ka tel hma ka tia aw ka dum tliang hlerh na kha aw khang te pawh kha ka pi boral ni nia khang te pawh khanin tikhan hnathawh thawmhnaw nen site ah ka la ngai a tiang chu nia amaherawh chu i khang vel avang khan ka buai thei em hei tleirawl tleirawl kan ti hei kei hi pawh ka la upat chuang lo a amaherawh chu buai nen hei tleirawl ngaihzawm chu. Senior deuh tan chance tawh maw chance chang thiam khawp mai kha a tleirawl leh senior chin ngaihzawn inkar vel kha maw a ni e hei tleirawl na na chu an lo a tuai ve kan tiang chu maw hei keini pawh kan upa tih lampang ni loin hmeichhia an nana chu khatiang kha a awm ve duh a ama rilru buai eng emaw vel nen khanin kher an lo ngai se tih chhoh vel nen khan a fang bawk ka tih tawh kha ang ah RSS chu a thusawi dan hneh thei khawp mai. Zai aiin nuam zawk. Khawngaih lo sawi ring deuh. Nuthlawi. Enge i hmuh i hmuh maw? Nuthlawi mu ka hmuh dan. Nuthlawi hmuh ve dan rawn sawi dawn ni. Nuthlawi group thum ah. Nuthlawi kan sawi Group thum ah. Nuthlawi te group thum ah ka then a. A hmain M6 ah pawh khanin kan sawi tawh a OCZ nen khan kan rawn sawi lut a tum loh deuhin nuthlawi chungchang. Nuthlawi hi pakhatna ah chuanin enge eng emaw vang ve hrim hrim a nuthlawi hi an awm a ni. Hei mahni invawn loh lutuk avang leh ih enge ih fimkhur loh avang a lutuk avang a nuthlawi an awm ve a ni. A dawt leh ah chuanin tum reng vang ni lo a nuthlawi an tih te aw chuan hei a tawpah chuan hmeithai te pawh hi ka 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 sawi tel zauh ang a hmeithai hi a ni ta hei hmeithai te hi chu an zahawm a sawi tha khawp mai fate tulpui ho phei hi chu an zahawm tak zet a. Hei nuthlawi hi nia khan sawi ngeuh hei ka tui dawn nia nuthlawi chungchang hi. Nuthlawi lampang chu mipa ni chuan phur hlui zel thin a. Mizoram ah hianin nuthlawi kan beng a rawn ri a, kan ngaihtuahna a rawn lut nghal chu kan hre vek. Nia hei Mizoram hi tun hma atang kan naupan lai atang kan ti teuh teng. Mizoram chu nuthlawi leh mau tamna ber tin an lo sawi ve thin a ni. Nuthlawi chungchang hei chuan maw chu. Tute pawhin nuthlawi tih rik rualin tinge kan rilru a lo lan thin kan hre vek. Chuvang chuan kan ramah hian nuthlawi te hi an lang zawm thei ngai lo. A dik tiraw? Nuthlawi te hi an lang zawm thei ngai lo. Nia, hei hi hemi chungchangah hianin nuthlawi leh mau tamna tih chungchang te khan nuthlawi hian tam hle niin a lang niin ka hria Mizoramah hianin. Chutah chuanin nuthlawi ah kan hmuh dan kan tiang chu kan han hmuh danah hianin a hril ve em em a nuthlawi kan han tih hianin eng emaw nghal tur leh zuam nghal tur ang chi khanin mipa phei chu a awm deuh tlangpui niin ka hria a khami kan va ah rilru khatianga kan va neih tawhna atang khanin nuthlawi te hi tam tak maw ah an lo awm phah a emaw hial ami tih na eh tih theihna hi a awm a chhan chu nuthlawi a kan eng ah kan ngaihsan loh rual hianin nuthlawi mahse pawi tih lohna kha maw khatiang ah tlang khanin nuthlawi kan tam em em a chhan te hi khang te khanin ah an hril chho ve a ni te pawhin ka hria a RS a sawi tha khawp mai. Hei ni tawh chuanin eng emaw easy nghal ngawt turah te kan ngai a le khawlaiah ih nuthlawi ania a nun danin chutiang em em in a va Awm khaw lo chuang lo. Amaherawh chu thingpui dawrah te emaw khawi lai emaw te pachang tam tak ten a nuthlawi avangin kan chheih thin. Khang te kha an zahawmna hetah rawn rawn fight chho tumna kawng kan lo block zel a ni. A dik. An zahawmna kha kha kan vawn sak loh nghal phawt a. Nia khalai chiah kha pawimawh. An nuthlawi avangin eng emaw chheihah te leh kut thawha infiam te. Khang zawng zawng te kha nuthlawi an nih avangin kan zuam thin a, hei hi kei chuan a tha lo ka ti a, chuanin ih nuthlawi tih rik ruala kan rilru a thil lo awm thin hi paih a hun tawh ka ti Mizo a. Nia kha chiah kha a china kan sawi lan duh chu kha chiah kha nia nuthlawi kan tih kan hriat hianin An duh thu kha chi chi thum an awm a, amaherawh chu kan hmuh dan kha kan thlak hmasak chuanin nuthlawi tam tak pawh hi mi tha tam tak an awm a, chung atang chuan rawn fight an rawn fight chhohna lai tur zawna chu kawng kan lo siam sak kha a pawimawh hle a ni. Kan kan hmuh dan hi kan thlak a ngai tawh a rawn tih chhohna lai te kha a pawimawhna lai chu niin kan hria. RS a sawi tha khawp mai. A dik khawp mai, nuthlawi kan ngaihdan te kan hmuh dan te kha thlak a hun tawh a ni. Tichuan zawhna dang kan inzawt leh ngem? Nge kan zai tir tawh ang? Aw, a rei seng zai kan lak leh ang, pakhat nge pahnih kan lak ang? Ah. Nge chu ai tam pawh mi? Tule, aw e, kei chu tak tak in hei zai kha chu kan kha zai dawn tho a, a mai rawh chu nangmahni tan zawk a ni hei. Nia, Hun kei pawh kei pawh ah. ni te. Kan ngaisang a RS a maw kumin ah chuti rual chuanin a mipui nena inkawm ho nuam a rawn ti a kha kha a pawimawh khawp mai. Nula khat nula khat hi nge dan tih kha zawhna a ni nula khat tih nula senior lampang chu duhna lam mai a nim deuh mai lo maw. Chu form a pawm tho nih chu. A lut thei a, a lut thei lo bawk a. Aw, kan sawi kai ang. Aw, a nula hnah khat te chu nula an nia. Hei hi chu ih Pathian zarah damtea an awm chho a, a nun te an hmang uluk a nih chuanin pasal tha tak la nei tura ka dah a. Aw, chuanin tunlai Mizo nula te. Nula senior tan chance tha. An tha tawk mai tawh. Aw, an taima a. Hnathawh hi kan hreh lo tlang tawh a ni. Hei hi a lawmawm tak zet a. Ih, chhan chu ih hnathawh te hi zah loh tur a. A chhan chu Mizoramah hnathawh kan zak a, Vairamah te kan zak awm a, hna kan thawk tho. Amaherawhchu sexy deuha Hnathawh kha Mizoramah chuan a theih lo a ni mai. Aw. Eh, Chu tak tak khalai kha chu chu sawi chhan a rawn A kan mitthla ah tute emaw an cham nghal ruai ruai niin ka hria kha nangni pawh in cham ve ka aw khami lai te kha pawimawh khawp mai nia Mizoram ah hna pangai deuh an thawh te Vairam ah sex kha tih lai te kha eng tu emaw te an rawn lang zuai zuai in ka hria. Chu hmeichhia chu Mizo nula chu han fel em em phawt mai se aw Fel em em kha pawimawh tlat. Tha vek a ni mai tiraw. Tichuan zawhna dawtah kan kal leh nghal mai ang. Hetlai hian zawhna la neiin ka hria. Saw lamah chuan zawhna an neih chuanin lo sawi sela. Music video thar tih chu hun tur. Music video thar kan hmu hnai dawn em? A lo awm lutuk e. Music video hi nia hei icon zawt ang khanin keipawh kha hla thar a ni lo a. Icon a ka sak sa kha ti khanin ih ka rawn ti chhuak kha a ni a, kan buai tlang hlawm em em mawi mawi te leh ka thiante zawng zawng pawh ni ang kan buai tlang a, umm Taitea ngat phei chu a buai leh zual a hei ih amah pual music video tak pawh a la siam hlei thei lo a ni phei chu keini kan rawn ti thei tawh zawk a, ah Pathian zar a dam chuanin kum thar lamah hi chuan hei program hi a thawl chho ve zel a ni, a a enge a thawl chho ve zel a. A nghah hlelawm khawp mai a music video thar tur chu maw a rest ka nghak hlel khawp. Nia khati zawng kha ni sela a rest a thusawi a hneh ang reng khawp mai a. A bialnu nei nei loh te rawn sawi chhuah chuanin ah senior deuh tan ai upa deuh tan pawn chance a awm thu te kha rawn sawi a nuthlawi chungchang a ngaihdan te pawh ni sela a puitlin thlak khawp in ka hria hei Mizo tawng hre chiang mang lo tawng ah hre thiam tho mahse tawng hlei thei lo pawhin dawrah mahni pawh khan nu pakhat hian a sawi a hepa ka duh zia hi chu chutiang chutiang a tia tawng dang daih khanin hei Zo tawng kan tihna lam maw hei Tedim tawng kan tihna lam khatiang khan a rawn sawi a. A mak khawp mai he pa hi a rawn lar dan em em hi chu Pathian malsawmna a ni tih khawp hianin a rawn lar thei a, ka duh tak tak a ni a tia an awm dan a tlawm engtin nge maw tak hianin ah a tia a sawi mawih mawih a ni ngaithla char char thin a ni hnam dang Mizo tawng hrethiam tho mahse tawng ah Mizo tawng hmang ve thei lo te pawhin RS hi An lo ngaisang hle a ni tih te kha kan sawi lang duh a, mahni a dawr a rawn kar a sawi mawlh mawlh a ni tih te kha kan sawi lang duh ni sela, RS a sawi tha khawp mai. Le, kha zawng kha ni sela lehpek a inhmu leh dawn nia.